ama saberin he video min thlir saktu te in zawa in chibai vek ule keni ho hi Adventist man Aizawl Central Church of Seventh Adventist kan ni le ka thian te hi introduction kan an pe photang cheunga athlang ta berami hi pu PC ming than zuala ani adot le mi hi pu lal ro puya ani tin kan zona te min han chan sak tu tur hi pu sil alian thanga ani ale tun truma hian kan thupui tur hi sai thiang le thiang lo chungchang ani don ani zona te kan hanin zotran molmol mainga pakhatna chuan ei thiang le thiang lo hi khoi tanga in tran nge ni pahnina chuan sai thiang lo te hi khoi tanga lo in tran nge tu na atop to em pathumna chuan sinai tlanga Israel te hena apek tran chawem ni ti le apatalina chuan eng tenge sai thiang te chu eng tenge sai thiang lo te po chu khongai minan ril them ole zona pakhatna tang khan kan chang hal mai nga ei thiang le thiang lo te hi edena tanga in tanani ti kan bible min ril tat mai ni Genesis bung ni chang som panga tanga som pasria hian tin lalpa pathian chuan mi hring chu hruaya eden hona chuan ain kol le aveng turin da ta a tin lalpa pathian chuan mi hring hena chuan hona thing tin reng ra te hi idu duini ei theye a chele a tha hret na thing ra ero hi chu i ei turani lo i ei chuan ei ni la ini thing ei tur ani ti in thu ape a ti hi kan moni chuwang chuan eden hona khan a chele tha hret na thing ra kha ei alo phal lo ani ti kha kan mu a chu ei thiang lo masaber po alo ni nge ni hon lai takami kha ole zona pani na kha sai thiang le thiang lo te bultan na kha min han zo tani a kha Genesis bungsari kan en chuan nova huna khan sai thiang le thiang lo kha nova khan alo hreto tlat mai ni chumi omzia chu tha tu bulte tangin Genesis huna tangin sai thiang le thiang lo hi alo chan to ni ti kha a chiang reng mai ni Genesis bungsari chang ni le chang thum kanen chuan sai thiang tin reng te kha anu le pa tuak sari zelin long an lut tur ni chu tiang bokin sai thiang lo te kha tuak khat long an lut bok tur ni ti ni chu tiani chuan pathian khan nova huna khan sathiang le thiang lo kha novan alo hret chian to awang khan nova khan a thlir rang thiama longa sai thiang tuak sari lut tur za te sai thiang lo tuak khat lut tur te po kha nova hena bil le ni ti hi a hret reng maya chuwang chuan i hruai tur ani adini kan pathian thu pe ka chuan chuwang chuan vile da mate hun a te tin nova te hun a te po khan he sai thiang le thiang lo hi pathianin alo thlir fel vek to ni ti kha izona panina ka chan na ni boxela tin zona pathumna sinei tlanga Israel te hne na apek tan chau ani em ti lai kha poimo khop mai ni channa chuan nilo ti ni a chan chu nova khan sai thiang le thiang lo kha a thlir sang thiam de to chuwang chun hei hi chu ziakin mosin lo vong ta ni heta tang hi chuan ti ta ila afia ber ka ringa chu mi ma tang de to in sabol hlo le bol hlo lo hi pathian lo thlir to a kan hriat theina chiang tak mai te chu Adam khan Methusela kumza som pathumani thlengin adam puini tin chu tiang bokin Methusela hian Nova kumsom retani thlengin adam puya khang tha tu bul te khan ai hril vek theini thileng kim mai kha andam rei em maya chuwang chuan zia khera omlo lai po khan an buai chuang lo ani ti hi ka chan
thei na lo ni bok se la tin kan soi zau bel do chu in thoi na te po kha pathianin sathiang lo engma in thoi na khan hona phal lo vok puisa te uisa te khan in thoi rem ti lo reng reng ani a chan chu Isu Krista pathian mi thiang hlim nge me kha kan ta na in thoi na sual thoi na ni do na wang khan ani ti hi sathiang lo kha lo man tir lo sa de lo thiar fel sa vek to ni chawang chon mo sian hena hian ziakin a peta chau zo kani ti kha ani a tiani zo na palina engtenge sei thiang te chu engtenge sei thiang lo te chu ti kha han chang le donila Leviticus bungsom pakhat le Deuteronomy bungsom palia te khan sei thiang le thiang lo te hi chiang takin kan muta ni a details chu sa zinga chuan ei thiang te chu tin kak le cho thil non te an ni a chung te chu kel kan ti te sakhi te bong te sial te beram te hi sei thiang te chu an lo ni ta ni sei thiang lo te chu vok tin kak ma sela cho thil non lo mi hring pum puyang chau eia pumatla de le na chuak le top an yang wang khan chu tiang chi te chu in ei tur ni lo ti zinga khan atela tin uile zo te te kebor tuk mai te hi fulia fa te polo ti a heng ho te po hi sabol hlon nia tin sangal kan ti te tin sajupui te tin saju chi reng reng te po hi ei thiang lo ati satia lo wa an rong po in khoi tur ani lo ti ni ti chuanin tuya cheng zinga chuan phulip le pang par nei te an ni le a chung te chu ngalim te ngatun te leng phar kan tiang chi te hi an lo ni ta ni ti chuanin tuya cheng ei phulip le pang par nei lo te chu heng te hin ni a alang sar zol te chengkol te kai kuang te ngarul te ngaler te ulong te uchang te le tunlaya an war thar seafood te hi an lo ni tatlat mai ani heng te hi tuya cheng zinga chuan lalpana sabol hlo ati te chu ni a savazinga ei thiang savathiang hlim te chu heng te hi an ni le a pakhatna chuan ratlan sava te hi ani tlang puani ei thiang te chu parva te thu ro te chong zong kan tiang chi a chi hrang kha tam khop mai ni ti chuan savazinga ei thiang lo bol hlo ati te chu muchi reng reng te dil sava chi reng reng te chou ak te chimbuk chi reng reng te tin chuang tuar le bak te po hi lalpa ngai chuan an bol hlo tlat mai ni savazinga chuan ti chuan ala soi zela bokwa ka kal chi te atling chi te ke tam tak nei chi te hi in ei tur ani lo a han ti le a chung te chu tang keu te chok e te tang kong le lai tel lai king te piring kan tiang chi te ke taminu te khomol kai kuang te mai mum te rul chi reng te tin chang pat chi te hi heng te hi ei thiang lo sat bol hlo fe kan ni ti a chiang khop mai ni pathian hi thiang hli me mani ti hi ei lo tur ti chang hen a chiang ni ti hi bible na ei thiang lo wa soi te chu an lo ni ta ni zona pathum kan zot veng che zona pakhat na chuan Genesis bung ko chang thu ma chuan thil nung se thei tin reng chu in tan ei tur an niang ati hi enge a om zia panira chuan sathi sen le sathau te hi ei athiang em ti ania pathum na chuan ai kupta tanga a hruai chu ma sang ring tu te khan sathiang lo te hi an ei angem ti ania ka zo na chu ole izo na pathum te kha poimo khop maya pakhat na chuan thil nung che thei tin reng te chu in ta nei tur an niang atia helaya hian tin reng te chu ati ni zong ti te engkim ti te hi Genesis bu hi kan han zir chian deuh
จุลโดนี่นั่นละGenesis บุ้งรุกจ้างสมเลยปฐุมอาคารที่ซาจงตบนั่นจุกมาเราเพ่งตาที่อินปะเทียนนี่สวยนี่เหตุเฮียนลงลุดเตะหัวมเราฟัดไหมนี่จงตีมังมาเสียจุดเดียงบุกินบุ้งสริจ้างสมปังอาคารที่ซาจงดุนนัดทบไปเร่งเตะจุอัตัวจะเล่นโนวันเนี่ยนะจวนลงอันลุตาเตียอันลุดเวลาปตัวตั้มตะกันออกมาจูมีแต่จันจินจุสวยเตลเวลาไม่นี่จุดเดียงบุกิน Genesis บุ้งกัวจ้างสมเลยปะคดาคารที่ซาจงตุยเล่ตินอันบอรัลโตเฮกโลวังเตียที่ซาจงอันบอรัลโลลงช่วงเตะอันบอรัลเวลาหัวมเตลโลวันนี้จุงเตจุงุนตะกันไงตัวจวนที่ลงจะไทยตินเร่งอินตันไอตัวรันยังที่มาสิละไอเที่ยงโลเตะหัวมโลสัตที่เส้นปอหัวมโลสัตเท้าปอหัวมโลจุงเตจูกันเชียดเฟียอังไงเล่อันนี้ตินหัวนัดทิ้งปอกคันเจียงคบไหมGenesis บุ้งนี่จ้างสมปรุกได้สมปัสเรียคันตินลัลปาปะเทียนจวนมีสิ่งเนี่ยนะจวนหัวนัดทิ้งตินเร่งรัตหิดูด้วยนี่ไอเทียตีคันทิ้งตินเร่งติทวลงนี่มาเสละเหตุปอเฮียนอัจฉริยะชักเรียนนัดทิ้งค่ะสวยเตลาวนี่จุงเตจูกันเชียดเฟียไงเล่นี่ตีค่ะGenesis บุ้งให้กันสิเรียนอุลุกตะกันสิไงนี่โอเลอีโซนับปันนี้นะคะสัตย์เส้นเละสัตย์เท้าเตหีอาเทียงตีขานี่ไปหมอคบไหมฉันน่ะจุดเทียงเราตีหีอันนี้สัตย์เทียงริมโปอาทิเส้นเละอาเท้าเตหีลัลปันพัลตัดเราไหมGenesis บุ้งกว่าจ้างทุ่มคานกันหัวซาอันนุนน่ะอาทิเส้นจุปินอินตัวอันนี้เราติพอดอันนี้ที่จวนLeviticus บุ้งทุ่มจ้างสมปัสเรียคันอารอนสวยเจ้าเจล่าเท้าที่เส้นเราตัวตีฮีอินทัดเจลตันโปอินนาเปียงจมตัวทุเปกดิ้งเร่งอันนี้อังตีอินตีฮีกันโมเลนี่จู่วางจวนที่เส้นเละเท้าฮีเทียงซาปกคันอันที่เส้นเละเท้าตีฮีเราตัวนี่ตีอินมินชิล่าตีนทุงทาร์ลำกันเอ็นโชเจลังที่เราได้บุ้งสมปังจ้างสมนิปริยัดเละสมนิปกวาคันถ้าเราเที่ยงริมเละเกยนินแห่งทุบไปหมอเราฮิจูผู้ริจวลินจงงัดเราอีละอาชากันตีมิเลมเบียงนั่นใส่เตสัตย์เซนเตสเรลุมเตอินไงเตบางอุลกันตีแห่งฮีอินบานจวนอินตานาทางดำตะกินนมเราตีอินอันมินิตันเย็นเราเรียนละคันเกยนี่แหละถ้าเราเที่ยงที่มินอันตีนี่จูใส่เที่ยงจิงปกคันเร่ลุ่มไม่เตะวัวลุ่มไม่เตะทั้งโอลุ่มไม่เตะมาอาทิตย์เด็กค่ะประเทศเราพัดจวงแรงเราประเทศนี้เที่ยงริมลุตุกะจู่บางส่วนนี้สถิเซนปอฮีประเทศเฮียนพัลโลวะกันสวยอังคันเท้าเตปอพัลโลวะจีครั้งไหมอันที่ดานะเจ้าเตปนพัลโลอะไรนี่แต่เจลนี่สถิยังจิงปกคันตีฮีกันเชียดจีนตานกันสวยดูอันนี้โอเลอิโซนะปฐุมนะไอกุปตาจังอาช่วยชัวมาสังริงตูเตขันสถิยังเราเตฮีอันเองตีข้าอันนี้ให้พอฮีโซนะไปหมดตักไม่เนี่ยมาโซนะกันชานะจังปกคันอาฟิยาอินกะเรียฉันจูมาสังจังคันใส่เที่ยงเที่ยงเราข้าอาลูอมโตจัตตานวัดปกคันอาลูเทียร์ทั้งเทียมได้ตัวจุดเดียนี่สิจวนมาสังมีแต่คันอันเราวันนี้ตีข้าฉันนะไปหมดตักไม่นินกะเรียนี่ที่จวนนินนวัดจังอัตุชวนปักวานาอับราฮัมอารอนลังที่จวนอับราฮัมตุชวนปัสรีนะอาคานินปะเทียนินไอกุปตาจังคันช่วยช่วยเลยนี่หุ่นข้าอันดัมเรียมันไล่คันส่วนจนที่ข้ากัลซุงเดียวนี่อันดัมมาจังจันนินอินติเตียงปัดสบอลเราเลยสัตย์ยังเราเตะริงตูเตขันเราเราวันนี้อาชันเบรจู
ปะเทียนินเอโลตุระอเปกชันฮิเกยกะเทียงลิมเสียตีวังขันเนี่ยปะเทียนขามาสร้างพวกขันเทียงลิมันนี่กันหุ่นพวกเห็นเทียงลิมันนี่หุ่นเราละก็เลยเซลตุระพวกปะเทียนขาอบอลเขาโดนสวงเราจู่วางอินปะเทียนเทียงลิมมาวางอินมาสร้างมีเทียงลิมกันมาสาธิปกขันแห่งสบอลหล่อเละสัตที่เซนเตสัตเท้าเตสัตที่ไม่ซาที่ไม่เตตินอย่างเงี้ยนี่ทั้งโอลุ่มอังไม่จีเตค่ะอันเราเลมเราวะวกลุ่มซาเตอันเราไม่เรานี่ตีค่ะปะเทียนทัวจังกันหูดานจูอันนี้เอาเลยโจนะกันโจดเวเจงะก็โจนะประคันนะจูอิสราเอลเตคานสัตเทียงเราอันเวทเอาอังเอ็มมีปุยขัดที่เจ้าใจเรานี่เวตาจูโจนะปนีนะสัตเทียงเราฮีวันรำกายเราผ่านอังจีสวลนะอันนี้เวอังเอ็มโจนะปฐุมนะปะเทียนินเองวางพัลเราเงอันนี้ตุยนี่อินสักริเซลเตโปอันเวอมเท่าสีที่อันนี้โอเลปรกปุยโจนะประคันนาจังคานกันสร้างเหลียงหาลไม่งะอิสราเอลเตคานสัตเทียงเราอันเวงเอ็มนี่ปุยขัดที่เจ้าใจเรานี่เวตาจูตีฮีโจนะอมตักไม่กงเลยละมาอันนี้น่าจะนอมโอเลอาจารย์น่าจูลุงเชียทักตักไม่อันเวทเอาอันนี้ตีฮีนี่ลัดไม่เนี่ยอิสายบุ้งสมรุกเลยปังอาคานกันหัวมีเฮลมังเตตานิเลงินกับบ้านเตกับพาร์ทีนจู่เขาจู่อันมานี่ไงตัวเตอังเซลากงชลวะกัลทีนเตหัวนาเตอินทอยะเลโรจันจุงอาเตเองโลริมตุยฮาละกับไม้ชันเงียมิติทินออร์ทีนเตทันจิงอาเตทัวมุนฟินเรียลเตอาเรียกทีนเตวกซาเอยาอันเบลเตอาทิลเตนตุยหางทีนเตนังมาจวินดิงโรมิรอนไนสุนังไอจวนกะเทียงลิมจอกฮีติทีนเตจูอันนี้จุงเขาจูกันนาระไม่ขวมนี่เลงไม่นงเริงทีนจูอันนี้ง่ายเตอูกับมาเจียกินกังอยเริงลวังกะทุ่งรูลจอกังอันนี้อันอังจุงนังมานี่ขลุ่นนั่นแหละอินปูเตขลุ่นนั่นจูกะทุ่งรูลเวอังลัลปันตีอันนี้เฮลายาลัลปันตีพอฮีฮอร์ปุยมันอันนี้โอเลกันเรียดอังคารกันเสียตากอังคารข้อชูงจวนอันอินโลนี่ข้อปอนะมุนฟินเรียลโซกาเตอันว่าอินะตีกันหัวเที่ยงเราตินแรงไม่วกซาเตกายกวางเตจักไอเตเลรูซาเตโมสจูเตโมเตโปคาอันว่าอันนี้ดูเมลครบไหมจู่วังจวนแห่งมีเที่ยงลิมโลปะเทียนดูตูเตกงตินเร่งปะเทียนดูโลจงติตูเตฮีลัลปาจวนกระเชมเงยโดนกระชัวเขาโดนโลวันนี้อโลตียจู่วังจวนกันฟิล์มคอร์อังไงเล่ตัวนั้นนี่ตัวไล่ริงตูเตคอเวลทุกทงทารุณกันคอเวลฮิจวนกันเจ้าก็เงยสบลโลกันดัลลูตาวกซาเตสจูเตกายกวางเตสังหะผู้ลิบในโลเตเจงกอลเตอุลงเตทิลจิรังไม่กันดัลลูตากันฟรีชาเตกันดาทูลจุดยังจวนอาทิตย์ทุนเนนลามินกันดัลลูที่ปอยเลโดนันอีทีกันเสียตังไอมันลายอิสราเอลเตจิงโลอินปะเทียนพัลโลจงโลอินตูเตคานข้อชูงงำโลวินข้อเตจะอินข้อปอนะอันว่าตะโจกันอีทีเตกันหมู่ลายินเกนี่กันห่วงเต้าแต่เล่นี่เตอินอะไรจูวังอินปอยนี่ปะเทียนพัลโลจงปะเทียนดูโลจงตีฮีปะเทียนเนี่ยนะอีกอย่างแรงตีอินกระสมเซวนี่โอเลอีโซนปนีนะคะสัตเทียงเราฮีวันรำไก่เราพานังจีสวลนะอันนี้เวงเอ็มตีขานี่
chan hu purom tak mai ania nima sela tun lai huna chuan thil reng hi ani na anga kan soi hi apoi mo sia bible han chang sela a thange korin khatna bung som chang som thum pakhata chuan chuti chuan in ei po in po in ti apia nga po pathian ro puina tur hli rin ti ro ti hi kan mu ni kan thil ti te hian pathian ati lomin ati lom lo theya chuwang chuan kan ei le in te hian pathian lom zong nge kan ei ina pathian du lo zong ti chu sathiang le thiang lo te kan soi chho mek boka khanga tang khan pathian du lo zong ei mi te kan ni chuan in siam that po kan ngai don ni na lang ani Isaiah bung somruk le paruk chang som panga tanga som pasari kan en chuan ngai te u athin or chu thin rim na hri thlatur le azil haw na chu mai al te hri thlaturin lalpa chu mai nen alo kal don sia atolai liak te chu thonga leivir ang mai an niang mai na ni lalpan angai tu adon ni akhan dai na ni mi zong angai tu adon ni ti chuan lalpa ti hlom te chu tam tak an niang huana te in thoi tuma in zui dum tura in ti thiang him le in thian fai thin te voksa le thil te nom le chai chim sai te chu an borol tangang lalpanati an thil ti te le an ngai tu te chu ka hresia nam tin reng le tong tin reng ka hroi khom hun a thleng don ti chuan an lo kalanga ka ro puina an mu ang ati ni helaya hian Bible hianin thil min hril chian deuh mai chu pathian ro rel na ni min hril tlang tlat maya mai na ni lalpan ngai tu adon ni ati ta tlat mai ni nakina chuan main thi ni na tuar tur te chu maya ti boral tur an ni dona chung mi te zinga chuan voksa eile sazu sa e tele sathiang lo e te hi an tel ve don ti in bible in min lo hril tlat mai ni korin thon khat bung ruk chang kwa po hian min lo hril boka ani le mi fel lo te chuan pathian raman lo lawang ti in hrelo vem ni le buminom su in ngai mang te mo milem betu te emo uire te mo mihur te mo mongko hur te emo ru mang te mo miduam te emo zurui mang te emo mi hau mang te emo hlep ru te mo in pathian ram an lu lowang atini chuwang chuan pathian ram lu lo tur a soi zinga hian sabol lo e te kha an tel thu kan mutatlat mai ni keini zinga po chu tiang theu chu kan ni ka ring e to emo lo e thine mo kan ni ve tho ka ring ani kei po chu tiang mi chu kalo ni fo to sathi sen han ei te phei chu man lai khanin kan tuar na bi khop maya kan ek te kha sen ang ngei ngoya rol hu te kha soya moi lo ni lo se kha tiang pui te kha kan pai thin ni kha tun ma phei kha chuan tin air fu kha kan tel mu thei ve tok te kha lo nia khang te wang khanin na satakin kan lo bol ho thina nima sela pathian in tuna chuan thiang hlima min ko ani ti ro hi chu kan hretel ka du ni ti chuan in heng thil zong ti tu te hi 7 day in an bor lang kan ti lova lalpan ti kha horo puin aziak lat mai ni lil lalpian pan horo pui reng chu Jehovah siam tu kan pathian soina hi ni mai ni chuwang chuan Jehovah siam tu kan pathian in an bor lang ati chuan mi hringin kan hnel thelo tin khami rola boral tur te kha korina khan kan chiara chutiang bokin Isaiah bung somruk le paruk ve khan milem betu tenen an boral rol don ani ti tlat mai ni milem biak chau po hi sual ani lo ni chu lalpa ngai chuan voksawa ei ve te kai kuang wa kan ve te po kha bol hlo ati zinga atel ta zel mai ni tunlai hian hei mong ko hurte ko san hroi tu apo an om pastor zinga po mong ko hurte pon nim hitani an ordain ngam tlat mai ni tunlai Christian khovela chuan sual hi kan la ho sod lutuka pathian
eng e ni pathian ril ru hi an hle ang ti hi a hriat thein ka hria chu wang chuanin eng wangin ye mong ko hurte mi hurten wan ram kai lo wanga ti an tin oman bol hlo wanga ni chu tiang bokin vox ate sazu ate ei thiang lo chi rang rang ate hi eng wangin nge an kal lo wang ti bible na soi kan en chuan abol hlo ni in tan abol hlo ni an ruang po indek tur ani lo alo tia pathian tan pathian ngai ten om an ni wanga heng pathian thuoi lo na abul ber su pathian thuoi lo na hi nia ei pal chang te po kan ne yang ei hrim hrim kha i atum awani chi lo ni ei thiang lo zinga po i enge ni pangang te po om ve tho ni pangang te chu chom me kan lo ei fu fu ang ti chu a hre thei ni pangang chi sang sang me mo ei thiang lo va ei zewa mo min vok hre kin thilan lo kan va ei pal po ni thei ei thiang lo va ei pal hrim hrim lam pang kha van ram kai lo na ni ati na ni lo vin thu oi lo taka pathian dowa pathian in thiang lim turani ke ka thiang lim sia ti kan va nial na tak mai hi thil bol ho kan va ei lui na thu kan oi lo na chi mai hi kan kin lo na zone ani do na ni chu chuanin kan chan dam na hi ngong do na ni ti hi le chiang takin ka soi duwa van ram kai lo phana i mang lo teng u ho in siam thang u kan lo in thin ni po in tin ka som ngal do cheu ni ole izona pathum na kan chang chole ngal mai nga pathianin engwanga ei phal lo nge ni atui tui ni in sakhrisel te pon om ve om tho sia ti kha zona om tak ning ka khria an tui in hui mer te hi an ngai nat om hlom bok sia pathianin engwangin ye phal lo ti lai hi apoi mo khop mai ni Leviticus bung som pakhat chang som li pali kanen chuan ke hilal pa in pathian kanisia chu wangin in ti thiang hlim ola thiang hlimin omra u ke ka thiang hlim sia leichunga cheng awa a eng ang chi ma in ti bol hlo su atini abul ber chu ke ka thiang hlim sia chu wangin heng te hian in ti bol hlo su lo ti ta ni Peter thon khat bung khat chang som panga le som brokan en chuan a ko tu chewa thiang hlim angin nang ni po in chet zia zong a lo thiang hlim zok ro nang ni in thiang hlim turani ke ka thiang hlim sia ti ziak ani kha alo ti boka eng kima kan thiang hlim angai ni chu ele ina chau ni lo nula tlang wal na konga te zuk le muama te zu le salaka te tin mi rel na te kong rang ngai tu na sual thil thiang hlim lo tam taka om chung zong zinga pakhat chu vaina hian sabol hlo sa thiang hlim lo kan soi kha ani pathianin phal lo chan te chu ke ka thiang hlim sia in thiang hlim turani ti khala ni zel mai ni ole Daniela bung khachang ret kanen chuan masia Daniela chuna ril ro in lal chole awain in chin te chuan in ti bol hlo atum tlata chuti chuan a in ti bol hlo nan til re te ho tu chu dila ti kha kan mulea Daniela hi fing khop maya til re te ho tu ne khan ni somin fia photte an ti khamo ti chuan ni som na chu do rei lo boxia ni som chu lal cho velovin tuisik le thlai te theira te lo peta zoka ti chuan ni som nia awen fia le kha chuan an lo thawin an lo mam viau mai ni ti wang muwa til re ho tu kha alom talu to kani chu wang chuanin chung ti chu ap pe chun zom ta ni ti chuanin Daniel le thian te pathum kha exam kan ti mai nga tun lai tongin Babylon fin nazir zong ho kha atopa khan exam an han nei ta chuta chuanin an exam na chuan Daniel apung khachang som ni kanen chuan tin fin na le hriat thiam na thu tin reng lalin a han zo chuan arampum puya doi vai thiam le ai kai thiam zong te ai chuan alet somin an thazok ti hreta ti ni alet somin aram chung mi fing tha te ai khanin doi vai thiam te ai kai thiam te ai khanin an lo chung nunga tun lai tong kan mang le te distinction
chatakin an pa so vek ani an pa sakya mai ni lawal lal khana ngai na talut tuka ti chuanin ram ro rel na khola khan akai san tir vek ani na poimo tak tak khan chel vek ani hei hi 7 day ko ma khan he thon thu hianin min ne em maya achan chu kan hriat chun zomang khan sakai bak nei puka danielan peya a thian te pathum mai puyan peya pathiani na chan chuak vekani ti te hi angai nom sia chung a chan chua mai puile sakai bak nei puk la ka changa chan chua te kha sabol lo eilo anlo ni tlat mai ni ti ka va hriat khanin eilo ve du na kha ka nei ta ni chu 7 day min hroilu tu te po hi an ni pali hi ni ka ti ve tlat zela poimo ni chu wang chuanin pathiani na eilo turati chan kha an bol hlo wang ani pathian ngaya bol hlo an ni nge nge ni an tui viau mai thei lal chu tui hnai laka khana lom sajak me sak aben da gole danila te khain thir film mo a tui hnai ni kai kong te po kha lian pui tui hnai ta ka kan te voksa te po atil te wang ni ma sala chung zong la ka tang chuan lo in thir film a to pa chuna rammi te ai chuan du sakna pon dong ta zo ka an thik ta hilani ti te po ha kan hriani chuwang chuan lalpa du dan hi ingai poimo berang o in thiang hlim turani heng konga te hian ele in konga te hian ti pathin na soi te lawang hian chu kong chu ring tu te hian kan zo hun to tu na hian tin China khian ka han zin ve to an thil zor ho chu maklom khop mai rule ten lo zuar tin se phung ten lo zuar ne male se phung ten lo zuar chuan vual te hin lo zuar ani vual lian pui in lo kual kong le lam zong chun ai ngai lo tan chun ten om khop mai ni chung te chu an ei chin alo ni si chuan China rama tanga Shileng hi kan en chuan atam talu tukani ron leng chuak chan mo China tanga bul ron kai hei tun laya kan boi pui em mai corona po China tang SARS te bad flu swine flu ti te China tang deuh zel hi ni sabol hlo hi an thiar lowa ram hoi be mi ten lo ni bok nen an du hin ei vek maya thil nong che thei tin reng mai ti hi an lo eng ti nyen yang an lo la koi kan ti don lo la fu kan ti don ye mo ni chu tiang reng chuan eng kim mai an lo ei vek maya chu nga chang chuan na hrial hlo ber mai alo chuak tlat mai ni chu wang chuan heng sabol hlo ei te hi a him lowa lalpa thiang hlim sia vo in thleng amin ti thiang hlim tu chu ama chu ni lo mi chu wang chuan ama chu chi bai buk ila ama tan chau nung ila ei turati te chau hi ei ila ei lo turati te chu ho imal ma kang o ida chave tong myang kan engkima pathian hi lal berai puang ang o ti in kan som du cheu ni kalome ale kan zona te felfai takin fia takin min san sak veka kan lom tak zet ani ti tak zetin lom thu kan soye tin khir tu te po khangun takin min lo thir saka kan lom tak zeta hriat fialo te po la nei mai theya nakin atu thung thar lam te po kan la ron ti sozel tur angai la athange min lo thir sak zel don nia kan lo me